ole ngai thatu te invain chibai leve kule mana hian thingtlang khoral muang tak maya chuan tlangval ngilnei tak mai aruna hi a oma ama chu mi rethei tak mai ni in an kho ami hausa tak kalipani na chuan ni din ain hlo ve thina ni kalipa chu midwam le phakar tak mai midangte khongai na nei lo tak mai hi ani a anwai na thok tu ti po chu na sa takin dim ya lovin achur thina ma se an tho phu tok lo apedu le ngai mia lo thungani arunei ro chu tlangwal rethei tak mai ni ma se angil nei na atei ma ema midangte akhongai in chanpui turin ain pe reng thin bokani ni kha chu kalipale na thok tu midangten bungjua an thiar mek la chuan kalipa bula lokal papakha chu a chau tong khong to ema wangin leya chuan atluta a athil phurlai te po chu a thlau veka akal thei to reng lo maya kalipa chuan kapui tha em ti in a hanzota chuba chuan ka chau tu ema ka kal thei to lawani ma se heng na tho tur te hi ka thok zo lawani chuan kalipan min shem ngei do na ni hi lopo min pele du mia lawang ti in lungai takin aruna ni na chuan a chuita a aruna chuan loni varvar chungin lungai ma da che ke man ka champui don che lum ipur a jung hi kalo phur mayangi atita a chupa chu alum ema ajona tlangwan ngilnei tak mai atung chu van nei ain ti hle ni amero chu ajonan chupa khongai thlak tak mai a chanpui la chu kalipa chuan lo mu in aruna chu achak ati ema chu wangin na nasale zwa chu ka thotir chu alo tumani ti chuan aruna chu akauta a anena chuan voina khan nangma thotur ba ka mi pakhat thotur zong kha awain I tho zo sakve kani ti kalausiani I chak zia kalausi chiang lawani himoli ma se tu na chuan ka se to boka na thotur tamle zwa zo ka pedon che ni ka chui ang zong te hi I thok zo lawani vai chuan I hlo ka pe mia lawang che ti in awauta a kalepan na thotura tuk chu ama chawa a tho zo tura dan chuan a hau takhle dona ni ti aruna chuan chiang takin a hria a chu wangin a hupurin alungai ve ema ma se emma a chei buai chuang lawa a chan chu chei buai bo ni se kalepa chuan ti tira tum chu a ti tir lui tho don ti chiang taka a hriat wangani na thok tu midang te po chuan kalepale aruna te inbelai chu anlo enve ringa kalepan chu tiang ema natam le hauta aruna ti tura hantuk vet mai chu makan ti in aruna chu anlo khongai tlang ve ema ma se anni bo chuan aruna tan chuan ti sak thei emma anni bik chuang lawani amai ro chu aruna chu tlangwal dai male chak tak mai ania wangin kalepan na tho tur atu zong te chu mi pakhat ta na han tho zo thei chiangin langlo ma se tai mataka nilenga atho wang chuan lailama chuan alo thok zo thei ta a chutiang chuan aruna chu churna sa hle ma se nidanga a hlo apek thinang bak chu apek bel phal chuang mi alawani na thoka ami chortien na sa taka na an tho saka wang chuan kalipa chu reilo te a chuan alo hausa ta ema aina chuan rang khachakle lunglu tam tak mai alo ta thur mai ani chuti la chuan an hnuai na thokte ro chu an rethei em veka kalipa tan chuan na sa takin na thok ma se an e khop chung chu an thok chuak ve thei sham chawa an e chak zong angle an du angpo an le thei chuang lawani kalepan ni khata na tam tak tho tur atuk je lawang chuan aruna chu lai alo ni a ain lama a homeu chuan a chaw to thin ema ma se ama chu mi tai ma le ngilnei tak mai midang te khongai nanga tak ania wangin ina thlen huwa po chuan a in bulvela sawa hauti dan chuan e tur siam sakin e tur chu apele phot thin ni
mi rethei tak ani wang chuan a chen na a in nei ve chun po chu tereuh te mai hi ani a ma che mi teima tak ania wang chuan a in vel ti le a che vel ti po chu a in kol hnum tha em a in bul huana te chuan pangpar mawi tak tak mai ti le nimbuk mawi tak tak ti thingkung hring mawi tak mai ti hmuh tur an tam em mai ani ni tin ha tak le rim takin hna thuk thin ma se a in a han thlena a in bul vela sawa sha mawi tak mai a han sha chang te chuan aruna chuan hadam chung a in sha na ani thina chu wangin sawa te chu angai hlua duat pu adwat viau bokani nikha chu aruna chu a hna thon hmuna changa a han ho chuan an in bula chuan parwa hliam tuar lolet bal mai hi a hmuta a alainat em a rang takin avapan ngala parwa chu akuda chuan duat takada in chunga alu puita a ti chuan a hliam jong te chu ti vai sakin puan themin ulup takin atwam sakta ni tin a hna thon hmuna changa in a han thlen vele chuan chu chawa hliam te chu silfai sak zelin atwam that sak le thina a e tur te angai twa sak boka chu ba ka atuk verbula chuan sababu tur chu thadeu mai hi a siam sak boka chu tianga a ti chan chu sawa chuan nuam ti taka aina chuan hun a man theina turatan le ni eng ti adon theinan ati ni ajonan duat taka ain kolawang chuan ni rei laute nuwa chuan parwa po chu alo thachak em a hliam te po chu alo dam chanta a pon lama te aruna chuan a hrai chuak ve thina wana te chuan kalpuin abimul mol reng thina ni kha chu ajuna le savahliam tuar chu wana chuan an omduna chuti lai chuan parwadang te po an kianga chuan an lo thlok ve boka lim taka an thlok wal ve chu aruna chuan alo en ve ringa a parwa chan chua po chuan a thian te kianga han thlok wal ve chu a chak ve to via vina a ringa chu wangin savahne na chuan sawa direuti tuna chuan idam vele to lum idu pho chuan min kal san the to ang ke hi chu min veng thong du reng suang che adita a amai ro chu parwa direuti mai chuan ama chan chuak tu aruna chu kalchan alo du reng lawa aruna hne na chuan engma zoi theilo ma se aruna kianga chuan omjeng aduni ti lantir nan aruna pindan tu verbula abuwa chuan aler le tani hun te lokal zelin fawang bo ruak hun nuam tak mai chu alo rala khasik chu arunin chanta a chutia khwa arun vo em ta ka chuan sawa te chuan kholum lampanin chulai hmun chu an thlo bo san thluma amai ro chu aruna parwa ro chu abuwa chuan alo renga ani po chuan kholum na hmun lam chu pan ve adu hle ni ti acheja tang chuan asia theya ma se aruna chu kalchan a shetlat ni in alangani chu aruna po chuan alo she thiama parwa te na chuan parwa direuti enga nge min ven thon em mai le ichian te rualin kholum na hmun lama chuan kal ve photla ti chuan bo ruak alo zia le de huna elai hmuna hian ilaude le mai dona lum ti in thu han ron ta a chu parwa te chuan athu sei chu alo she thiam ve ni in alanga alu alo bove ngata a thian ti ho chu azui ve ta a an khobo tak ma chuan aruna chu mangcha ve ni om takin a han thlo hwal vela chumi nuwa chuan parwadang te ne chuan kholum na lampan chuan an thlok ta ni parwarwal haute chuan kumdanga po thlasik borwa vo tak alo thlena pianga an pan khom thin mun pakhat chu an pan le ta a chulai mun chu mun nuam le moi tak mai hi ani a thingkung hring moi tak mai te pangpar moi tak te le phul hring moi tak mai te chuan a hwal vel ani khovel mun shanga sawa te chuan thlasik alo ni vele chulai mun chu an pan khom thina chulai hmuna chuan thlasik khun chu zong chu an oma
boruak alo num le deuh nuwa chuan an mani chen na hmun lama theu chuan an thlokir le thin ani chulai hmun mawi tak maya chuan feiji nula hmel tha le ngilnei tak mai Rosaline chu a uma Rosaline chuan chulai hmun a sawa lo kalkhom te chu dua takin alo enkol thina an chinga chuan parwa te chu angai na zwal bi khle bokani Rosaline chuan parwa te chu amalte te chuan a han en chiang vela hliam an nei le nei lo te an rizilna a that le that lo te a in fia veka ajunan a hliam en kol dam sak parwa po chu han en dik ve in hun engemaw chen kalta khan hliam na tak atwar ani ti chu a heta a ma che alo dam thale to chu alom em boka chu parwa hne na chuan eng thil nge achunga chuan thleng thi azot ta ni Rosaline chu feiji anyangin sawa te sham ria tang chuan an thil soi te chu alo rethei veka parwa po chuan arunan hliam atorlaya dua takle mangai taka ain kol dan te le apin dan bula bu nuam tak asiam sak dan zong zong te ain kol dam dan zong zong te chu a shil ve ta vekani Rosaline chu alom hle maya anui varvara ti chuan atiang chu a han leka ama chuan magic dar thlang hi lo langin chuda chuan aruna chu alo lang ta a arunan na thok tu ve tho midang te a chan pui lai te midang dang chunga thil tha ati sak thin lai te chu alo lang ta a Rosaline chu alom ema parwa in a hnena aruna chu mi thale ngilnei takani ti a shil hnuwa ama in magic dar thlanga changa aruna mi zia te a han sha le hnuwa phe chuan aruna chunga chuan alom le zwal hle to ni chuwang chuan aruna chu thilpek thatak mai pek ve nge adu ta a mi thale ngilnei tak mai midang te champui thin tu ania wangin ani po chuan mal som na tam tak don le ve chu a phu hle in a siani thlasik boruak wo tak mai po chu alo re ve le ta a chutia khwa alo lum le tan ta ka chuan sawa zong zong te po chu mun sang sanga an chen mun lampan chuan an thlok dar le ta hluma Rosaline po chuan parwa haute chu amang tha a an chinga chuan aruna parwa po kha tel ve in Rosaline chuan ajuna apek tur thil engemaw chu parwa chu ape ve bokani aruna parwa te chuan aruna chena in chu apan ngal nal nala aruna in avathlen chuan aruna chu pona lo umin na alo thok meka parwa a han mule ta chu alo lom ema parwa po chuan athiam angin alom na chu alantir ve boka ti chuan aruna kuda chuan Rosaline in aken tir mai mu danglam tak mai chu ada ta ni aruna chuan parwa hne na chuan ka sawa tereuti he ma chi hi wana tu turin min du tin emni ti in a han zota parwa chuan alu alo boveli ngat ngata ti chuan aruna chuan mai chi chu ala a wana chuan lu puin le lai khwara chuda chuan a phum ta ni chuda chuan thil makdang lam tak mai hi aron thleng tatlat maya ajunan leya mai chi a phum nu reilo te a chuan leya tang chuan thlai aron chaw chuak ta a aruna chuan makti takin alo en renga chutia a en reng lai chuan thlai chu lo thang lian zelin mai pum lian em mai ajuna taksa ai po lian jok dai mai chu aron om ta remote mai ni aruna chuan chu mai pum lian em mai chu anor ta a arit em mai le ngala inga tinge muni he mai chu awa 100 em ve achunga thil rit tak ang mai ni long muli atia ti chuan har sa tak chungin in chunga chuan anor lu thei ta shama in chunga han lu vele chuan mai chu a han zai phel ta a chuda chuan le athil mu chu a oi theilo hia zo kani mai chunga chuan rang ka chak tam em mai hi alo reng mai ani athil mu chuan aruna chu achungin ahlim tak zeta chutiang ang ema rang ka chak tam chu ala ngai mi alawa tuna chuan ana thona pa miduam tak kalipa ai po khan alo hausa dai to zo kani
rang ka jak tam tak anei ta ka wang chuan arona chuan in lian le ro pui tak mai alo save thei ta a tuna chuan miduam le swal tak kale patne na ain hlopo angai to lawa ama chu midang te tan pui tu ani chunjom je tabokani kale papo chuan ajuna alo hausak tak thu dan chu mi te soi changin alo sheve ta a thu chiang siat adu awang le aruna chu ai chik em awangin aina chuan awakal ta a aruna te na chuan engtia lo hausa ta thut mai nge ani chu a hanjo ta a aruna chu mi je rutluang le mi thatak mai ani awangin engma zem nei lovin kale pa te na chuan a hausak dan jong jong chu alo shilve ta ni aruna thu soi a han siat vele chuan kale pari ru chu do amna in alo khatle ngala aruna ang chuan van ne nan don ve chu atum ta a ti chuan aruna na asya lo hlan chuan aruna huana chuan lu ru in aruna parwa chu amanta a aina chuan a hun ta dai mai ni ti chuan chu parwa te mai khongai thlak tak mai chu thirbom chunga a khung ta a parwa chuan a umna chu adu lo em awangin thlo chhuwa tumin na sa takin abeya chutia atal na lama chuan ahmul tam tak mai te chu atlana sa hle bokani parwa chuan thlo chhuwa atum rengani ti a hansha chuan kaleba chuan parwa ne na chuan parwa te ti khan hle mai te eng angpu in chhuwa tum mala I chhuak theidon chuang lawani chu wangin thu oi takin umla e tur tui ngai thatak tak te ka pejel don chelum ma se chumi aya chuan nakina thlachik alo thlen huna feiri hne na ikal huna chuan a hne na changin mai chi thatak mai min lo hun ve nge turani ang adita a parwa hne na chang chuan mai chi hlutak mai don let ve adu wang chuan parwa chu thataka enkol ve chu atuma bazara kalin parwadan chuan achu tur mantau tak takin awale thina ma se parwa chuan chung e tur te chu alo e du ngai mia lawani kalepa chuan parwa chu a thau thena tur tan le a hlim thena tur tan chuan a thei top chu a han chu ave nge takna a ma se a thil ti eng ma chuan omzia ane lawa parwa chuan kalepa chu angai na ve reng lawa a chan chu mi du am le mi swal takani ti chu asya thiam ve wang ani a chu ba ka thirbom chunga akhung betla reng mai chu she oma ati em mai ni chu wang chuan kalipan e tur abek reng chu engma a ein a indu lawa engma a ngai lawa wang le alunga em awang chuan ani telin alo chaw tiala thopo athau chuak le thei to lawa kalipa chu misuale midwam takani ti asya da wang chuan ahne na chu nuam atelawa alaka changa chwa jalin le chu achakem ema arona chu angaya alunga ema wang chuan amitui atlafo thin bokani hunte local vele zelin kumtob alo thleng le tareng maya thlachik khuvot em mai alo thlen le ta ka chuan khovel hun shanga chawa te chu an kalna thin mun lampan chuan an thlok le ta hloma kale papo chuan parwa chu akhung na boma chang chuan chwa tir ve in thlachik alo thlena pianga chawa te an kal khom thina huna chuan kal ve turin adita a alo le huna chuan atan mai chi hlutak mai chu lo hon sak ve nge turin uluk takin acha bokani chawa hote chuan thlachik huna alo thlena pianga an kal khom thina hun chu an thleng le ta hloma chuda chuan feiri rosaline po chuan chawa jong te chu hlim takin alo dong songa parwa te chu angai na zwal bik te an yangin amal te in an vai chuan alo endik le tanta a kalipan hunre tak thirbom chunga alo khungbe tu parwa khongai thlak tak mai po chu rosaline chuan a han endik vele ta a ahmul te chu alo tlakol na sa in alo chaw em ani te chu ahmuta a alung oi lo em a parwa hne na chuan kumkal ta kha chuan mi thale ngilnei tak mai aruna khan thatakin ain gol che ni ti kashia a ma se kumina hian ichunga engthil nge lo thleng ta a
enga tingi imulte hi atla kolvek mai le ti in azota a parwa chuan Rosaline ne na chuan kalipa chanchin le achunga athil ti zong te chu asoi vele tavekani Rosaline chu athin urna satamaya parwa ne na chuan engtin nge chu tiang khel chu ichunga hian ati thejok le chu tianga shi taka asiam nuwa chu chuan ilet le huna magic mai chi atana hon sak tur che in ala tile nga chemo azak lo hle mai adita a ti chuan amma chuan magic dar thalang chu dali in magic dar thalang chang chuan kalipa mi chia le achia jong chu amule tafekani Rosaline chu athin urta ema kalipa chu ami chia thalau tak mai wang chuan zirtir na pe nge chu atum ta a shemlawa chua chu atum reng lavani thlasik khowo tak mai chu lo re in nipui chu alo in her chuang vele ta a chuda chuan sawa haude po chu an chen na mun lampan chuan an thlokir le chan ta hloma kalipa po chuan parwa alo le hun chu alo ngak hlel tu in ngai na po a she to lawa po na chuan alo te sek reng to maya in chunga po a hle thei to meu lavani parwa po chu kalipa ne na chuan alo kir vele tangeya kalipa ne na chuan mai chi chu aron pe ve tabuka kalipa chu alum ema phur takin huana chuan mai chi chu atu ve tangalani alo be siang ne chuan mai chi atu nu re lo te a chuan thlai aron ro chuak ve ta a chumi nu re lo te a chuan mai ra lian em mai chu aron ve tangal bukani kalipa lom lu tuk chu azwang tur to maya ti chuan chu mai lian em mai chu anor ta a in chung a han no lu don lai te chuan a phur lu tuk chuan thil tam tak a han ngai to kwal vela he mai chunga hian rang ka chak tam tak alo ve nge donani tuna chuan khovela mi hausa ber kalau ni to donani hi ka hausak na te hi tu ma ka chem then ve don lawa ke man kapung bil vek donani ti ten a han ngai to kwal vela ti chuan mai chu in chunga chuan anur lu ta a phur ema mai chu han zai phel atum lai tak chuan thil thalau tak mai alo thleng ta a mai chu rap tak maya ron omin ke te aron neya kalepa chu aron pan ta chut maya kalepa chuan a hlau ema wangin nunglama chuan atol sondura mai chuan ron pan zelin rap the ang berin aron chen thu mai le ngala kalepa hlau lu tuk chu a khurdur to maya mingkal san shante khungai takin mi tui motalin min lo pui sham te u te en ring takin a che rung mai ni chumi ni chang chuan kalepa chunga chuan thil chalo le van duai na tin reng aron thleng chan ta a asum do na te chu aron tla che chana kum tam tak chung duam taka alo khol khom tu arang ka chak te po chu alo phai so ema kuma alo ve nuwa meu phe chuan an na thok zong te po chuan an nuai na tho chu an du to lawa a chan chu atlak chha to wangin an hlo pek tur po anei zo to lawani a to ba phe chuan nei engma anei talawa ane chun a in walai po chu shalin intereu te mai aleta a chuda chuan rethei takin a khosave ta ni aruna ero kha chuan malsum na don belzelin chung lai ram ve chunga chuan mi hausa pera aloni ta hiala mi hausa tak ani to nuwa po chuan a chapo ngai lawa rethei taka a umlai te kha a thei ngai reng lawa chuwang chuan an ram vela mi rethei tak asia da piang te na chuan rang ka chakle e turte silfen te asim reng thina ni chuwang chuan mi zong te chuan ama chu an ngai na a midang te chunga a tha thin ema wangin alaka chuan tu ma an swal ngai lawani aruna chuan nula mel thale fel tak mai nupuya ta na nein an pani chuan fa dum tak mai an nei ta a chung ko hlim tak mai tinin an dam chung hun chu lim takin an mang ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e
tuna chuan pathian thu thiang hlim hi lo ngai thla ho liang u chan chin tha ma thaya zia bung chari na chang sum pahnih na thu hi kan chiara nge chuti chuan thil engkim mi in chunga antia indu turanga piang chu mi chunga po ti ve ro u chu dan thu le zul nei te thu an reng si a miril ru khatak mi lom na te lom pui thei mi alo le midang te chia na tu ringot ngai twa thin tu chuan mal sium na adung reng thei ngai lawa mu theya chuan hausa in tuang viau angin langma se nun hlim le om tak ani ngai chuang lawani chu wangin kan chunga thleng turata na kan du lo ang chu midang chunga po te lo ve ila pathian mal sium na dong zel tu ni kan du ne chuan pathian thu o yin midang te chunga ngilnei na le thatna lantir thinela midang te tampui tu midang te ta na mal sium na thlen tu kan ni ani chuan ke ni pu in eng ti kong zung emotal chuan pathian hne na changin mal sium na kan dung zel do na ni